Ka chanela ka lo lom le vek chewa tungtum video a chuanin behloi tui taka baidan kan en ho ve le thung don ani tuntuma behloi ka rom baidan tur hi sa tel lavin ka rom baidona atui mema video hi atop thlengin min lo en sakula in lo siam ve le theu don nya ama sabera chuanin kam baibel tura khanin soda fian te khat kan telanga kan thla kanga chuan tel fian te khat kan tel ve le anga apahnih hianin ngun devin kan chaw pulang uluk devin kan du ang to ka kan chaw pol hnuah tui kan leilu tang tui hi tui dai pa ngai ka leilu tani ti hian kan chaw polanga tui kan leilu hnuah pawh khanin chuan gas kan on tawng atui kha no khat chia kala leilu wang khanin ala tlema no khat dang kan leibel le don ani atui hi chu kan du tam dana zir khanin kan lei hnemin kan lei tlem thaya le kan bei siam tura tam dana zir te pawh kha nyang chu bokbon le hmarcha ka tel dona hmarcha pui ka silfai sa ka da boka he behloi heta hianin malsa chuan bokbon le hmarcha hi tuya ka chia kan bei tui tur lo so huna khanin bokbon le hmarcha kha kan thlak ma sang kan thlak sauta a ti hianin kan han ngak sau deuh hlek anga a sau sa kan thlak tho khani ma se aron sau chhuah hun kha kan ngak le don ani hei hi aron sau le ta bor bor ati hianin aron sau bor bor hnuah hianin behloi kan silfai sa kha kan thuai som dewanga kan thlak ve leang kan zu chaw polang adang pawh hi ti hian kan thuai somanga kan thlak le zelang behloi chu kan thlak zo ta veka ti hianin ngun devin kan chaw polanga chuan kan vil ngun don nia o sa bai ang kha chuanin a phul ve hlwa don lova ma se atui mani hetianga bai siam hi ti hian aron so bor bor hnuah hianin alu kan thlak ve le don ani alu pum khat ka thlak dona alu pum hi alai holang vel aniang a pum hi alian lutuk lova te lutuk lo boka ti hian pan te in kan chanang min hma zawk na turin tikhan ngun devin kan chaw pol le anga alu ka thlak na chan hi chu nakina ati hang tui tu tur le atui ti cha tu tur kha ni a pante te ya khatia kan zai khanin kan chan khanin a min hma duwa ol sam na ni alu pum chhum min sa te pawh thlak thei bawk ani chia al tur to kan al le boka ngun devin kan chaw pol le ang a hmel hi mawi hle mai ti ro u hei behloi pawh hring sar mai a al to kem ti te kan tem china a al dan te pawh tok vela kan alu thlak pawh kha a hmin tawh a ti hian kan suak chhuak anga alu kha rawt thlengah hianin kan rawt som dawn ani a zawai pawh khanin suah chhuah kher kha ngai lova thina zar kha kan suak chhuak anga ti hian kan hmu ang hianin rawt thlengah hian kan rawt som anga chuan kan du ang to ka kan rawt som hnuah khanin kan baibela khan kan chung let le dawn ani kan thlak le dawn ani ka rawt som zo to a ti hian baibela khan ka thlak le a ngun devin ka chaw pol le a hetia ka thlak na chan hi chu a tir lama ka soi to ang khanin kan han rawt soma kan han thlak le khan a ti hang tuya tin a hmel a ti mawi a a tui kha a ti cha a ti tui bawk ani
kan duh chuanin kan suan dawn hnei lampangah hianin meh han tlem kan thlak anga a duh lo tan kha chuanin thlak lo mai tur ania thlak lo thei vek bawk a meh han thlak lo pawh khanin a hang tui lutuk tho ani tihianin hei kan behlawi bei siam chu kan lo siam hmin ta a kan hmu ang hianin a hmel lan dan te pawh hi a mawi em em a a hmel lan dan a mawi ang bawk hianin a tui em em ani sa bei duh lo tan khanin hetiang hian lo siam ve ula tuin tih ve ngei kha ka bei saya inzong chang ve ngei kha ka ring bawk ani ole ka channel min hlu saka min subscribe tu te le ka video min en sak thin tu te zong zong chunga ka loma thinlung takin lom thu ka soi mol mola min la subscribe ve lo te pawh khanin ka video hi tha in ti zong ani chuanin khongai in min lo subscribe sak ve ula like le comment te share te pawh min lo pek sak ve don nya ka lom ve awang ole tun tum video tan chuanin du tok le photela video le peka kan zawa in ei tur tui tak tak te nen kanin hmule theuh don nya